ole clear tu du takte chibai vek u ni somni pathum inre ni zan hian senshi night MC kota son nei ani Dawn.A mi puite local factory kan so ma cheu tu zan MC Kawt senshi night ko ai mu thep Dawn.A Dawn.A MC Kawt senshi night ka kan vek pa ni naktuk zan naktuk November ni somni pathum inrin ni zan da riat hian Thuampui MC Kawta zai thiam tak tak te thlir tur kan nei le Dawn.A nuam don khop mai hmuna hian mi zong zong lo tel turin kan han som chewa tuna hian hoi hot tu te timengo kha kha Thuampui Century section Thuampui branch ten nia chuan ta han zai thiam tak tak an tel treu Dawn.A kan han puang anga lailak le jex yang fela zero sanga Mendel Smiley Caroline Biak sangi ununga ben local artist ten ni apui khopang anuam veo Dawn.A ahun hi zanda riat ania chuan Tricket man hi a free vek Dawn.A adu du kal thei ani ti kha kan han soi ni sela chuan Thuampui branch UMT hian idu du na spot Dawn.A min tia an chunga lom thu ka soi ni sela ahun kha zanda riat kan ti kha mi zong zong in ron chim turin kan som cheu ni kan soi tong khan Tricket man kha engzang in rin Tricket kha a free ani Thuampui MC tua zola tam theyang ber in ron kal khom Dawn.A kan Mizoram milar thiau meron zai Dawn.A ahmu nomina pui don khop ani tin an min kan soi sual pal telom chuan khang tingan min ngai da mula zandari ani kho pui don khop mai mi zong zong local turin Thuampui branch weme te chon min som ani Century section Thuampui branch weme ten ni anuam khop pang kan kal vek Dawn.A zandari ani kha ni somni pathum inre ni zan hian senshi night MC kota son nei ani Dawn.A mi puite local factory kan so ma cheu tu zan MC Kawt senshi night ko ai mu thep Dawn.A Dawn.A MC Kawt senshi night ka kan vek pa ni